thon thu ngai thaleng o man la hian nu pakhat hian fa hi ot ve em a fa ani phut chuan te takte po ni se poya tilova ni khat chu adu ta sam chu alo thleng ta a pangpar parzinga hian naw sen du tak hi a chhar ta a ate khop meya akuzung puitiat emolek hi ani a atet em awangin ahminga thambilena kuzung puitiati ti in asa a amutna atan na lai thatak me a khor saka thambilena chu alo seilian ve zela chuti chungpo chuan himchen lek me hi ani a ni khat chu nilum aya athut lai chuan utok lian zet me lian tok tak me hi mel chetak mai hian aron mufu a akong dal takin alo thu a thambilena mel thattu te hi alo sheve to nge ya chuwang chuan a ina hruaya a fapa ne na in nei tir adu ani thambilena chuan a hlau hle a tlanbo atum ve na a utok chuan aman bet tlata a chena in lama a hruai ta deya utok chuan a chena bul meya dilai taka chuan tuipui pangpar na chunga chuan thambilena chu ada a thambilena chu akhwa a har ngoya tin a hlau em mei bok ani abul loka chuan sanga hi an ron lang thina thambilena tap thom chu an hria pui an du tak zeta an ron pana ama ate si engma ti thein om bok si lo a mel a tha bok si a an leinat em meya ti chuan a chuan atan pangpar na an thlia saka pangpar na hnuaya chuan an oma na chu an tol puya utok te chen ve lo na lam khomuala nor chua an tumani phengphilep moi tu me hian ron pui alo du ve a thambilena chu athla zapin a chuan na chu vaukam lama chak takin atol ta a siphung hi aron thlok vu a thambilena chu aron la thuta a chena thingkung lama a thlo pui da teya thambilena chuan alau hle meya ma se siphung chu alo ngil nei phiana pangpar zu te aron hon saka him takle puar takin a chena thinga chuan omve se adu tlata dua takin a en kola siphung chuan thambilena chu a en kol kum kwa theidon lo ti a in hria a chuwang chuan ni khat chu huan pakhata pangpar zinga hian ada ta a ni pui chung zong chuan thambilena chu alim em a pangpar zinga chuan khosa in anzu te atlana cho a ring meya thingna a dai tling te chu a in thina nilum a in ein tilum thina rannung te takte te wak chi le thlok chi te chu a thian te an ni a ma se ni puiliama hawang alo in her chuak ta khwa chu alo vote ta dewa ni po chu adu khopin alom zo talo sawa te an thlok pova nungcha te an pilbo zo ta pangpar te po an ku mum te chu thli in alen zowa an na te chu thli in a thlem thlon bo zo ta si a thambilena chuan intilum nan thing na chu amang meya ein tuam ve trata chu ein tuam na thing na po chu thli in alen bo ta te meya thambilena chuan a hlawa akwa a har hle ani trampui tu pantur la a shader si lo huana chuan ateya nakina chuan sajupui nel omzet me hi amfu dal hlawa Zandria eitura manmo taka in lampanakal ani nge a thambilena chuan vote ati a ril tram bok ti chu a mela khan alang reng mai ani a ina local turin asoma sajupui chuan a in chu lei nuaya ani a sajupui le a thiampa chuan tuidot liampui bulloka innuam tak an lo neya thambilena chu an duat hle a an thatna thungrul ve chu atum tlata thambilena chuan in chu fai takin enkol sak atum tanta a tui tak takin
cho te achum sak thina ni khat chu ma ni chawin thambelina cho oma tukvera andak chuaka sawa pakhat lo le treng hi a hmu a athi ani a ringa ma se athla aron in ti che ta ka chuan athilo ani ti a hria a avachara meilum bula ahema thi zong ala thi em lova kovotin alo met khong zok alo ni thambelina chuan dua takin en kola cho ape a atopa chuan alo har thale ta a chu sawa chuan lom thu asoya athlok bo le ta a sazapui champa chuan thambelina chu angai zong em meya nupuya nei adu a in nei hun turte alo bithlia diama thambelina po chuan in nei kor turte chu an bo seve a ma se dam chunga lei koronga cheng tura hanin da chuan pasal nei chu angam ngang lova chu ai chuan alo che na pangpar huana khan kir le a nilumte ai meya pangpar moi tak tak zinga khosak chu athlang ta zoka thambelina pasal nei ni chu alo hnai ta hle a anin nei ma ni chuan thambelina chuan sazupui kongka a dingin van thiang kuk mei chu en wanga chuti lai tak chuan sawathla zabri hi a hria a ahan ena athiampa sawa ati dam kha alo ni a thambelina melhim lo tak chu a ena achan azota thambelina chuan alim lo chan chu asoita a chu mun chua sunday adu thu te chu ashila chu sawa chuan pui adu thu ashila ti chuan sawa chunga chuan thambelna chu achuanga mun hlat tak lama athlo pui ta dei meya wan moi tak pangpar moi tak omna hian thambelna chu angata pangpar war chunga hian athut tir ta a chu pangpar ku mum chu han hai honga ngai te lelfa pamel thade umei ama angtiat vel lek akau ki athlamoi tak nei ranga chaklal khum hi alo oma anin mutir pat atangin mak anin ti tunin anlim ema lelfa pa chuan thambelina chu ena tha ati hle a nupuya neya asom ta a lelfa pa chuan lalukhum moi tak thla pani nal tak te chu in nei thil pe kata na pe a anin nei nu chuan thambelina le lelfa pa chu pangpar zinga chuan ko sa in nilum te an ai thina chu huan tukamoi chu thambelina chuan alhamulo pangpar chi sang le thingkung moi tak te omboka thambelina le lelfa pa chu an thlamoi tak chuan an thlok kwala pangpar zu chu an fop thina sawasha moi tak ta chu an ngai thlabok thin ani an thian sawa po chu an keng hnaya chuan akho saveta a thambelina chu tuna chuan akho a har to lo lelfa pa nen chuan he mun moi tak hi nuam an ti duna lim takin an ko sutun tareng mai ani toble ta kangai takin comment le share kha milo tlomoi sakle turin ka ngen tak mel choni e kalame